LPS Friday Show thirtute chibai vek ule Jesse Mawitea ka ni a, zaninah ah hian hei kan hmuh ang hian mikhual duhawm tak mai kan nei ve leh a, Kristian chhungkua tia ka lo an mahni an hlimthla te ka lo en thin a, ka rilru a cham reng thin. Reubena pa te chhungkua, Pu Rinawma te chhungkua zaninah hianin hei kan hmuh ang hian kan han nei a nia, kan phur khawp mai a tih kha kan sawi hmasa duh a, a enga pawh chu ni se thlirtute inchhungkua inhlim em tih hi kan zawt duh cheu a ni. Zaninah kan mikhual tur te hi an chhungkua an hlim dan te, in prank dan zawng zawng chu kan hmu thin awm e. Khan hemi phenah te hian eng thil engtin chiah nge hun an lo hman thin tih te, anmahnia an family ah te an in enkawl dan tih te hi zir tur tam tak hi a awm kan ring a ni. Chutiang tur chuanin a hlimawm thei ang berin zaninah hian hun kan rawn hmang dawn ni tih kha kan sawi duh a. Thlirtute bul atanga tawp thlenga milo thlir sak kan duh a kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Nia intawn dan an tih hian eh tak ta maw. Love letter min rawn thawn a nih chu. Khat vel kha kan chhang lo phawt a. I nei awm zah zar hi kan la zo dawn hi ti thin a nih chu maw. Tunah hian kan hmu chho ve niin ka hria hei enge a. Tumah kan inchhan ngai lo. Kan inhauh chuan kan inhau luih luih zel. Apa hi chu i min vui ve vak ngai lo a, i ka tih ang hi i min entawn tawp ula a ti thin a. Ruihhlo te pawh hei tian ti lovin tun thleng kan la awm ve thei a, a berah chuan nu leh pa te vang leh Pathian vang a nia. Chibai ule, hei Kan sawi tawh ang khan a lawmawm ka ti khawp mai a, Reuben-a pa te chhungkua ti hianin kan han inkawm thei a ni a, Pathian khawngaihna kan chang nasa hlein ka hria zaninah hianin nautei zam zam lo maw? Zam miah si aw. Chuan aw a enga pawh ni se introduction kha keiman kan pe mai ang a, nu ber atang hianin lo ti lang sela aw Pi Matlani. A ni a chuan a dawt leh chuan nautei aw hmeltha em em mai cute bawk si hi a awm bawk a chuan Reubena pa tia kan hriat thin Pu Rinawma a ni leh a aw a hnung lampang hi kan sawi ve leh anga ahh Reubena aw Reubena pa tia larna Reubena a ni aw chuanin kut lo beng zel teng aw aw chuanin umm tunah chuan ropui takin chhan chhan i tichuanin a tawp berah thawmhnaw han nalh lutuk thin kan hmuh tawh khan lo prank ka mi aw mami aw a ni a zaninah hei an hmel te pawh hi tha a nia tih kha kan sawi duh hrim hrim a nih chu. Awle eng pawh ni se naute i pawh hian i la hriat ngai chiah ka ring lo a i nu leh pa te in tawn dan tih vel hi zanin ah a chang a changtu nu leh pa te ania vangin kan zawt phawt ang aw Reubena pa kan zawt ang ching a engtin nge In intawn dan in nu nen hian in fate in la hrilh ka ring miah lo a, engtin nge romantic lutuk a i va chhai thluk dan vel te pawh ni ta se Pi Matlani pawn min sawi sak tho ang a, in intawn dan kan hre chak. Naute i la hre lo tiraw? Aw, a tha dawn lutuk. Thirtute leh heng ka fate ho zawng zawng hma kan han sawi dawn chu nia, a nuam ang reng a, amaherawhchu in kan thlen hnuah inchhaih zui loh tur a nia phawt a na. Chuan chu a pa khatiang khan min lo intawn tia hei helai Friday show kan kal pel hnuah min kah reng chuan ih kan mu thei lo ang i nu nen chuan i ho lutuk kan inti kan kual tih ka hlau a. Nia intawn dan an tih hian eh tak ta maw kan intawng hma. Lo nghak hlel tal tak naute hian maw. A mak ve khawp mai Pathian ina a Sam suih tur ang chi hi chu a mak ve khawp a, kan sam hi a lo suih khawp a. I hei keini hun lai chuan phone te kha a awm lo a ti mai ang. A mipa zawk chuan lehkha kha ka thawn hmasa in ka hria. Ni thum vel min chhang lo va, min duh lo ni si lo khan a zak a. A hnu kha chuan mi rawn chhang a ka lawm khawp mai, ka call rei a. A mi rawn chhanna kha. Ta tang kha chuan han sukuk nek nek hei nula tlangval te chu a awm ve a. Ih amah keimah tak te chu mi pakhat a rinawm mai hi ka ni amah hi. Duhtu te i lo ngah a. Heltu te i lo tam a. Kan lang leh lap lap thin a. Amaherawh chuan kan fate lo pian theihna tur hian Pathianin a ni hi min lo pe a ni ang. Ih mipa ka nih angin sawi tak nen a try chu ka try hmasa. Kut veng te a ropui em mai. Chuan aw Kima tlang hi tawi te pawn ni se engtin nge i inngaihtuah rei em tih vel te pawh ka ti ang a. A ni meuh ina an rawn try che khan love letter ropui thlum lutuk indawn chhoh velah khanin tawi fel deuh pawn aw nangman try tih chin ang khan aw. A hmasa berah chuan maw love letter min rawn thawn a nih chu. Thla khat vel kha kan chhang lo phawt a. Chuan enge hei khawlai ve khang laiah chuan a pa sawi ang khan khang lai hunah chuan phone a awm lo avangin maw tikhan love letter kha thla khat chhung kha kan chhang lo phawt a nih chu. Khawlai velah khan engtin nge a mizia min beisei angin a awm em? Chuan thla khat leh ni hnih na ah love letter a dawng let ta maw? I zir chiang rei ve hle mai tiraw? Thla khat leh ni hnih. Ani chu A zei reuh a maw? Chuan en thlak rei kha ngai lo. Chuanin maw kan hriat chak leh chu hei Mizoramah te pawh nupa tam tak an awm ta a ni. Tianga chhungkaw din tura thuthlukna in siam vel a hi ka hre chak ta daih ta a ni. Engtin nge khamiah khanin in rilru te pawh a hah vein ka ring a, tin harsatna tam tak kan la sawi chho dawn a in pal tlang te pawh khangah khanin engtin nge thuthlukna nupui pasal chhungkua insiam tur khan engtin nge in tih tih kha min sawi sak leh theih chuanin. Umm tawite ka sawi ang a, zaninah hian Zoram mipui hriatah pawh ka zep chuang lo va, keini nupa pawh hi biakinn hawnga innei kan ni lo va ni. Hei hi thenkhat chuan an sawi hreh maithei kei chu ka sawi hreh lo va, chuan chu Pathianin min hruaina leh tiang kan kawng a nih miau avangin tah chuan nupa tleirawl aa deuh takin kan innei ve tawp a ni. Amaherawh chu Pathianin min hruai a ti hian engtin tin emaw kan rawn inhai chhuak ve ni mai a, chhungkaw harsa ve tak ve ve atanga seilian kan ni a, kan nu leh pa te pawh chutianga chhuan tlak awm bik lo, nu leh pa kan nei ve a, kawt hnathawk ve bawk. Chutiang atanga bul rawn tan chu kan ni a, chulai chuan kan inneih danah pawh Pathian leh Kohhran te duh thusam kan ni bik lo a ni. Amaherawh chu kan hlin lohna te, kan fel lohna te thlir lotu Pathianin amah kan ṭih a, amah kan bel a, kan hlat kan hlatsan loh chuan kan nun hlui zawng zawng hi chu a thlir reng bik lo va ni hi tih hi keimahni nupa leh kan chhungkuah hian a chiang hle hian ka hre thin a. Chulaiah chuan i kan bul tan dan chu duhthusam lo mah se Pathian min hruaina erawh chuanin i Pathian pawi kan sawina kawngah te ngaihdamna kan chang ni pawhin ka hria a. A va tha em. I tunah chuan kan thil teh khan kan inchhir lo ni lovin tuna kan nun kawng zel erawh chu Pathianin min hruai chuan kan chan tawkah hian kan dah a. Chutiang chuan nupa kan bul tannaah chuan neih eng emaw pawh kan nei bik chuang lo. Kan in la ve tawp a, nu leh pa te rem tih lutuk pawh ni lovin tiang khan kan sual chho ve nawk nawk a vawiin hi kan thleng ka ti tawp ang tih han zep ṭit ṭet pawh ngaiin ka hre lo. A va ropui em. A ni maw harsatna in fate pawh ni se an la hriat loh lutuk thil te pawh awm ve in ka ring a, ih chhungkua in din a ka hriat chak deuh chu khawhai a awm thin in ni tih te kan lo hria. Khawhai atanga Aizawl a in rawn pem thlak khan eng harsatna te nge in nupa anga ih Reuben a te an rawn pian hma te pawh niang chu khangah khan eng harsatna nge in nupa hian in lo tawn chhoh tun hnu te pawha in theihnghilh theih miah loh thil te pawh awm ve in ka ring a, chung chu a awm chuanin sawi chho teh ang. Pahnih khat lek ka sawi anga a nu khan kan awm thlak hlim a Aizawl kan rawn luh vel a hria nga ni. Nia Khawhaiah Reuben-a leh Mami leh Chhanchhani hi naupang te in a awm a, ani phei chu kum hnih nge a nu khan Chhanchhani kan chhuk kum li vel a niin kan chhuk pui ta a ni. Chutiang chuan chhungkaw hi ni ve nawk nawk in Aizawl ah hian kan chhuk a, naute hi Aizawl a piang a ni nghe nghe a. Sangha zuarin Bul ka tan a, tuna Treasury Bazar kang ta ah khan mi upa bi malsawma in Bethlehem a mi kan luah a, tichuan in hnuaiah in che ve tak mai a, anmahni in kha a chhe e ka tihna ni loin kan hmuh chhun a ni a, anni pawn an Kan building hi chhe ve tawh an ti a, mahse kan luah duh avanga luah zawk kan ni a. I zep thu pawh awm lo, kan lut thla hlim phei chu kan bathroom pawh hi a sawi a ni tian a luh dawn pawn i hemi rangva ang hi nia, rangva tia fre tia va hawn hi. Chu pawh chu a kharpui hleh theih lo a, ka tawng mawi lo ni lo sela a hnuai atang hi tian min rawn en ta se a hnuai hi kau a ni. Chutiang ah chuan kan khawsa a bul kan tan a. Tichuan Treasury Bazar ah Sangha zuarin ei ka zawng a, bul ka tan ve chin a. Inhralh har em em a, chumi hma chuan ngawrh sangha ka zawrh hma hian inhlawhin ka lo chhuk zawk a, ka chhuk nge kan thenawm te inah kan inhlawh thin a. Tah chuan nikhatah zahnih sawmriat nge ni kan hlawh kha aw. A nu hian lo khawl ve ker ker thin a, inluah man ti hian kar khatah tang kan ti thin a, khatiang khan a nu pawh hian thahnem a lo ngai ve thin a. Chutih lai ka rilru awm reng chu Bethlehem atanga Treasury bazar chu kan hriang a, Treasury chu a cho chu saw Bethlehem bung, Assam Rifle hnuai bung kawng kan ti mai a, tah sawn Reuben-a hi Junior Comedian a tel hma kum sawm mi vel a ni ngem le, tah hian tiffin min rawn pe thin a ni kein lir kan nei lova kei te chu chu la piang lo ni ta. Keiin min rawn pe thin a, Reuben-a hi a rawn tlan chho nal nal a, chuan ka tiffin tur a rawn dah a, ih dawhkanah khan ka chutianga bazar a te ka luh ve seat te ka neih khan chuan tlan thla leh mai thin a, Bethlehem lam panin tlan thla leh nal nal a khimi Hotel Raj kan tih pengah khian tihian a pumpelh zawngin Bethlehem ah tichuan. Bethlehem Vengthlang Primary School ah tiraw kha kan kal tir a, form a han nawk nawk a, nu hian a lo buaipui a, tukkhua lo var a, thiante chu a then chuan ka insawi khawngaihthlak lam ni lovin lir a tiffin in pe thei te pawh an ni chu hman lo hruai tawn eizawn ah an awm a ni. Keini erawh chu a ni lova, khawhai ka nu te leh pi leh pu te pawh hian Reuben-a tiffin a pe thin che khawngaihthlak a nge khawngaih in khawngaihthlak hle mai khawngaihthlak hle mai naupang te sian te tin ka thutpui te ngei pawh hian naupang tiffin in pek nan chuan a va thui ve mawle an ti thin a. Amaherawh chu kan dinhmunin a zir lova kha kan tih tur a nia. Chung zawng zawng chu A tak tak sawi tur awm karah chutiang teh chuan bul kan tan ve naupang te tiffin a rawn khai a, tiffin ruak a tlan thla kut ruakin a tlan thla a, sikul kal leh turin buatsaih thin a, naupang te tak tak a ni, comedian search pawh no junior pawh khan a tel hman lo va. Umm chutianga harsatna vawiinah eng kan nih ka tihna ni lovin chu kan lo pal tlang vein kan lo fight ve nasa tin sangha ka zawrh lai te hian pakhat chiah kan sawi duh chu Hotel Raj hnuai berah chuan kudam kan nei a, tarang chuan emin ka phur chho thin a. Aa sangha tian a ther huang mai ni. Chuan kan patla vel kan khai bawk a, khawnge ka em khawnge ka hnam hi ka ti reng mai ni patling khan. Kawng ka kan tur hi Lalrinawma kha ti rawih ni comedian search a nih khan ti a, sangha phur luai chunga chibai te hi ka tawk zing ve khawp mai. Amaherawhchu khang zawng zawng kha ih kan fate ah pawh Chung kan harsatna tawh te maw kan lo harsat ve zia ka sawi vang hian chu chu nia rilru kal thui deuh hlek a, ka hmel hmuh te pawh a lo hre awm mai thei mai lo hre thiam ula. Chung zawng zawng harsatna chu kan fight a zarah hian vawiin hiah hian an phak tawh a, ka fate pawh heng rilru bela ngei pawh hi ka chhuan thil ni lovin ka chapo pui ni lovin a chhel pawn chhel phah in ka hria a, chung te chu Pathian min hrualna te pawhin ni ta zawk mah maw chu aw hi ka ti a. A tam tak sawi tur a awm anga nu hian engemaw tawngkam nih khat engemaw a mang an ve dan te sawi tur te a neih ka ring a rem leh han sawi sela. Rem te kan sawi ve ang. A pa sawi ang khan engmah nei sa nei miah loin thutthleng sei aw a tawi ti mai ang aw fit thum ang teh hi pahnih kan nei ni chu bak chu bungrua hi engmah hi khawhai atang pawn ken thlak tur kan nei lo a hei steel mera Chi te maw thawmhnaw bawm pawh hi pakhat mah kan nei lo ni. Kan in hnuai kan chhuat kha carpet leina pawh kan nei lo va, kan in hei kan insawi khawngaih thak lam ni loin awng deuh heu huau a ni. Reuben-a te school an kal a, a rawn phur a lo phur thak a tikhan a rawn haw leh a, nu ka phur thak a a tia tikhan a rawn haw leh a, kan han insilfai tikhan a kal leh nawk nawk a kan in kha. Mizoram chhunga sofa zawrh tlawmna hmun Everhome ah hian a man to atanga a tlawm duhthlan tur kan kawl e. Kan duhdan leh inchhung milin a rawng leh a size a thlak danglam thei bawk a ni. Min dawrtute tan EMI hmangin Aizawl khawchhung kan pe thei a, Mizoram chhung hi credit card hmangin installment in kan pe thei bawk. Min dawrtute tan parking tha tak kan nei bawk a. Everhome, Bawngkawn Lunglei Road, near Ather Showroom. RC Mobiworld, Mobile brand chi hrang hrang zawrhna, TV leh mobile accessories engtik lai pawha discount na, EMI leh installment in AMC chhung leh Mizoram chhungah a pung awm lovin kan pe thei reng e. Mobile phone camera tha, gaming atana chak tha ber ber. Signal awm that lohna hmun pawha signal man chak chi phone, battery tlo leh charge chak, waterproof chenin company warranty awm thlap kan pe e. RC Mobi World, Chanmari, Bethlehem veng thlang leh dawrpui. A pa sei ang deuh khan a tha vak bik lo a, mahse kan luah theih tawk a nih miau avang khan nuam ti tak chuan kan luah ve reng a tikhan ka sawi ang khan inchhung bungrua engmah pakhat mah kan nei lo va, Heng lai awm te ni mah ila ih kan chet dan kan kan khawsak dan chu tiang chu nia lehlamah hei keimah ngei pawh in lamah lo awm chung khan ka theih ang ang mai zial zial te ih kuhva rah thel ten ka nau neih dawn thleng hian Ka in loh ve nih chu maw in lamah maw? A ni, kan zawt nghal ang chinga nichin ami kha zawh tur ka nei tho a Reuben-a kha lo in ring deuh bawk sela. I fate i enkawl ah hian i enge eng harsatna nge i tawh ve thin i enkawl danah? Tin tu nge enkawl hahthlak i tih ber te pawh kan hre chak a, a luhlul fal deuh ten awm em tih te pawh kha kan zawt thang leh lo lo teng che. Enkawl hahthlak bik tih ah chuanin kan fate hi Pathian zara enkawl hahthlak lutuk ang hi an awm lo va, an sen laiin an ṭah belh vek a nih chu mahse maw ṭah belh hming thang an ni vek a maw kan fate hi a pan chhun a. Enkawl danah hi chuan han enkawl dan hran em em hi chu kan nei chuang lo a nih chu mahse Pathian hmaah hi kan tawngtai mut dawn a han tawngtai dun mai ang te fate tan te maw ih khatiang kha kan fian rial neih ve chhun a nih vang khan hun rei tak chu kan ti ve thin a nih chu zan tin ang te chu thei lo mah ila maw tikhan kan theih ang tawkin chuan Ih, a pa hian a ti thin a, in lamah hei eng nge thil sumdawnna lampang te han khawih chak ve pawh ni ila, ih, ina i awm rah chu ih an lo puitling ang a, kan hre dawn chauh a, chuvang chuanin ih i thil tih chak te sum hai luhna te chu ih duh ve tho mahna, hre thei tho mah ila, ih ina i awm rah zar hi kan la zo dawn hi ti thin a nih chu maw. Tunah hian kan hmu chho ve niin ka hria hei enge a khawvel lam takah chuan an zir chhuak a hna te an la an nei thur thur kan va ti lo a mahse hei ruih theih thil leh tunlai nawmchenna chi hrang hrang ang lakah hianin Pathian zarah an la fihlim ve rihin kan hria. A va han ropui em. Enkawl dan em em hran chu kan nei chuang lo. Aw, a nih chu a nih chu. Tin, in pa ka ngaihsana pawh a zual hle mai ka tia, nakinah an la rawn lang a la rawn lang dawn awm ina i awm rah an tih lai te, tin hnathawk a an chhuak chau chau a chhungkua an chawm a va Mizo pa em ka ti a ni, ka ngaisang leh zual khawp mai che tih ka hrilh duh che tun zanah hian aw. Chuanin Reuben-a kan zawt ve leng a. Kha ni chin khanin i pa khan a rawn sawi zauh mai a, ei tur i han pek tih vel te a tir lamah kha chuan nia in harsa ve hle tunah te chuanin Pathian zarah eng nge chhungkaw duhawm tak ti mai te ang hlim takin in awm thei tawh a. Kha mi velah kha Engtin nge i la hre pha em i han pek vel a te kha tih te a hre awm i ti ve thin em tih te pawh hei thil kal tawh ania pawi ti lo ila aw. Nia a pa seng khanin tlem khan kum sawm vel ka niin ka hria kan chhuk Aizawl kan chhuk thlak khan i nia treasury ah khanin sangha kha zuar ve thin a chuan khati hun lai kha school kal kha I a chang kha chuanin dariat an tih hun lai i kal hma hun lai te kha nih ve deuh thin avang khan hmanhmawh deuh hian ka tan chho a, hei naupang ta chu hmanhmawh nen keimah hrim hrim hi thil tih reng reng a hei tlai hlau chi ka lo ni ve sa hrim hrim bawk nen khan a tan tak meuh meuh hian ka tan chho thin a, i kan veng atanga Treasury inkarah khianin vawi khat chauh chawl ten tlan hlirin ting te chuan ka kal chang hi awm ve thin a, ka haw lam phei chu a chhuk zawng ania chawl miah lo a ka thlen thak chang te pawh hi awm ve thin a, mahse khatih hun lai khan ka la naupang a hei hreawm tih a han lak pawh ka nei em em chuang lo a, Hreawm tia sawi tur chu ka nei em em loh rualin ih ka la naupang bawk nen thingtlang atanga chhuk hlim kan ni bawk nen khan ih kawngkan ringawt pawh kha a harsa ve ni chu tirah kha chuan ih traffic police tena ka kal hmasak ber hian ka hriat sual loh chuan Ausanga hianin min hruai a tah kawng i kan dawn chuan traffic police ho I nghak anga kal rawn tih hun he kal dawn nia min tia a tuk atang khan keimah khan ka pek deuh nghal mai avang khan traffic in a kal rawh min tih hma kha chu motor a awm loh pawh khan car na chang pawh kha ka hre chuang lo a traffic te khan kal rawh hi min ti mai zel bawk a khati thin kha ka nia aw chuanin i vengthlang ah khan school ka lut thin a vengthlang kan luh laia ka hriat ve reng bawk chu i khati hun la chuan an a nu leh a pa te sawi tawh khan kan la harsa a hei chhun tiffin pawh kha i kan chhuah dawn lampang khan pai kha ngai ve deuh thin a, a hma kha chuanin chhunah te khan chaw te khan siam mai thin a, ka tih hun lai te pawn i a nu hianin cheng hnih thir te hi min pe a, chenga thir te mama te pahnih te chenga min pek leh mama te panga te kha a chhun hmeh tur khan ka king ve thin a chhun hmeh tur khan i thiante bulah te khan tihian kan ei ve a, chang phei kha chuan mipa naupang hna na na kha chu chhun chawlh hma te khan pahnih chauh leh pawn pakhat te khan ei ru hmasa ve leh phawt thin bawk nen chhunah phei kha chuan ei tur mang hi kan nei tawh thin lo a chutiang hun lai te kha a lehlam zawng tak chuan a ngaihawm ang reng a chuan a aw chu chu a ni deuh a ni maw zawhna dang leh deuh hun kan ngah zawk nan junior comedian search ah te pawh khanin kha pakhatna te kha i ni tawh tih te kan hria khami kha Eng titia tel nge ni i pa in a tihpui che nge tih te i pa te pawh hei thiltu ten kan hriat tur chu comedian stars ah hianin an theu neu lo ania ni family hi fiamtu thiam an ni a engtin nge kha kha i tel chhoh dan khami hun lai te khanin enge i lungte leng ve thin em tun hnu i ngaihtuah te hian tih te pawh aw. Hei tun hnuah hian nia lung a leng ve thei khawp mai kha ti hun lai kha chuan sawi leh sawi nu kan la naupang a hei chinchang kha kan hre lutuk a kan hre lutuk lo a ka tel dan tak kha chu nia a pa khanin tel ve la min tih avang khan ka tel ve deuh pa te kha thu awiin a ni deuh a va mai tha em. ta selection round ti tawh hian pama puia te inah hian kan kal a a hmasa ber a nih bawk avang khanin kan tam ang reng a selection ti tur pawh kha chutah pawh a pa seat thut ngai nen khan kan hmanhmawh em avang khan pama puia bulah khanin tih hmasak te kha kan dil nghe nghe in ka hria a tiang khawp chuan kan buai ve a a ngaihawm ve khawp mai chuan ka la hriat reng chu i final dawnah khan hei naupang ta chu fiamthu zir reng te khan ninawm ve a vawi khat na kha chuan kan nui tlang ve thei mai zel a zan khua kei phei chu mu hma chi ka lo ni bawk nen dar kua vela pa pakhat pawh kha tih reng kha chu a hau tak ve chu ka ti lutuk a a ni dawn lutuk. Chuanin i final ka thleng tih kha school a ka awm lai khan kan miss in min rawn hrilh a ni chu chuan kha a tukah khan school thulh thak khan ni leng in fiam chung an zir a a ham tak dawn hle kung hnuaiah aw ni leng in fiam chung an zir a khang lai te kha a ngaihawm ang reng thin khawp mai tun hnuah an ngaihtuah leh leh hian a nih chu nih chu a ngaihnawm hle mai enge Nileng a fiamthu han zir a kha ka ngaihtuah thin a. Naupang tan phei chuanin i pa khan a chang phei chuan hei han peih loh chang te kha i nei ve tho awm siang a, an hrawk ti tih deuh che maw nia nga maw pa pakhat chu tih i mai kha. Khalai khan kan lo inrawlh lawk, ka sawi chak zawng lawk. A ni tak tak a fiamthu hi maw. Thil dang te chu entir nan a va inzirtir theih. Naupang peih tawh lo kaih tawh nawn hi nuih tur. An veng sikul pakhat pawh kha ti rawh han inti chu a ni lai zel emaw pa pakhat pawh khan ti leh rawh. A nuih zat thlak loh chuan mi nuih tur thinrim a zir chu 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 amah te hian vawi khat a rawn ti ta nghe nghe a. Pa fa a zan dar sawm pela fiamthu inzirtir chu nuih za duh lo nge mai a ti kha a ni ve thei deuh tak tak fiamthu hi a har ang reng khawp mai. Chuan a lawmawm a, kha kan hlim chho zel tura ngai ta ila, Mami hi kan zawt ve daih teh a ni. Enge i nu leh pa te enkawl danah cheu nangmahni in unau hrim hrim a, eng hi nge lawmthu te pawh i la hrilh let ka ring lo a ti teh ang. Eng hi nge an enkawl danah cheu tha in tih bik hei in In lifestyle hrim hrim a in family ah khanin eng nge tha i tih bik ni hriat tih kha ka hre chak. Umm ahm hei i nu leh pa chu min hauh dan te pawhin ang lo a, nu chuanin i hmeichhia kan lo nih chuan i pasal kan neih hun tur thleng te khan min lo dawnpui lo thei lo a, i khatiang kawngah khan i a nu hi chuan min fuih nasa em em a, inchhung inchhung chet leh umm eng nge keimahni kan kan zahawmna tur maw mi inah pawh kan va awm a ih hrehawm ti lo a kan awm theihna tur khan min zirtir thin a chu chu ih kan keimahni tan ih a nia chu chu tha ka ti em em a chuan a pa hi chuanin ah khatiang kha chu umm min hrilh lutuk vak lo thung a ah mahsengin ih hei. I taimakna taimakna kawngah leh umm keimahni hei i Zam re re chu kan ngai khat thap che ania. Ka sawi ka min melh rum lutuk a ka sawi tha vak dawn lo. Sawi rawh sawi rawh. Hei kan nun kan nun I khawvel lamah te mai ang maw hetiang kawngah hianin min veng ve leh thung a i hei entir nan zan chhuah ang chi leh birthday lawm thiante birthday lawm ang chungchangah te pawh khatiang kawngah khan a awm tawk a mawi tawk ang kha hei min hrilh a tiang kha keimahni ah chuan a sawi nasa. Ani leh aw chhan chhan i i nu nge i pa hianin hei Tawngka min a daih tawh lo a, han in ben fawk ang chi te a awm in tawng ve tawh em ti daih teh ang. I tiang hi chu kan la tawng lutuk lo a mahse i apa hi a bikin i ani chu a sawi vak ngai lo a i ka ti anga min entawn ru ti tawp chi ang hi a nih avang hian tawngkam a a tih pawh hi tam lo nih chu kut hi chu ka hriat chin ah hi chuan min thlak chu ka la hre lo a min prank a kha i kan prank a min ben tih loh kha chu min la thlak lo hrim hrim a kut hi mahse ho deuh deuh i vawi khat i chhungkua khan chaw kan ei a i chutah chuanin tui hi ka thli nih chu chuan. Ka khi bur bur a, chuan eng nge khate thlit vak a rawn tia ka tap tawp thei. A tawngkam khat khan a hle a ni maw? A ti ve vak ngai lo a, a thiam lutuk lo bawk a, amah pawn sawi thin a, ka thiam lutuk lo a, ih chuvang chuan vawi khat ti suh u ka tih hi chu hre eng nge hre reng rawh u a tih tawp thin avang hian khatianga a tih deuh kha chuan ih mittui hnai nghal zel. In theihnghilh ngai loh aw. I pa te in zahna hrim hrim te pawh kha a ropui ka va ti em. Chuanin tunah Nautei kan zawt ve ang. Kan ani hi chu kan duat deuh bik anga um in chhungkua in unau ah ti teng tunge ei duh ber khan ti daih teng. I hriat dan in. Kan ei theih dan chu a in ang vek a mahse Aw chhan chhan i ei. Ani le maw zan rea fridge va hawng ruk ruk ang chi te khan an thin an sawi zel teh. Ah i exam laiin u in a ti thin. Tu i u ber nge? Aw chhan chhan. A ni le, hei in ho chuan in unau bik ah ti ta ila, in duh duh in min lo chhang ta ula. Aw chhan chhan hi aw in naute atang leh tho in in unau in tih thiam loh chang vel te hian engtin nge tu nge chhan thin che? Chhan thin che an awm em? Tumah kan inchhan ngai lo. Kan inhauh chuan kan inhau luih luih zel. RC Mobiworld, Mobile brand chi hrang hrang zawrhna, TV leh mobile accessories engtik lai pawha discount na, EMI leh installment in AMC chhung leh Mizoram chhungah a pung awm lovin kan pe thei reng e. Mobile phone camera tha, gaming atana chak tha ber ber, signal awm that lohna hmun pawha signal man chak chi phone, battery tlo leh charge chak, waterproof chenin company warranty awm thlap kan pe e. RC Mobiworld, Chanmari, Bethlehem Vengthlang leh Dawrpui. Mizoram chhunga sofa zawrh tlawmna hmun Everhome ah hian a man to atanga a tlawm duh thlan tur kan kawl e. Kan duh dan leh inchhung milin a rawng leh a size a thlak danglam thei bawk a ni. Min dawrtute tan EMI hmangin Aizawl khawchhung kan pe thei a, Mizoram chhung hi credit card hmangin installment in kan pe thei bawk. Min dawrtute tan parking tha tak kan nei bawk a. Everhome, Bawngkawn Lunglei Road, near Ather Showroom. A ni maw? Zawi te ni hriam i u te hian star an nei ve ta. Nei e. A ni le eng ang hmel pu nge an mahni type deuh hei eng velah te pawh ni se an hming kha chu inzawt kher lo ta ila an duh An mipa duh zawng ang chi te pawh lo ni se i u te hmeichhia bik a. Au mami chu. Ei sawi tak tak a tur ni. Sawi tak tak tur e. I sawi ngei ngei ngai ni nakin an rawn ti let ve dawn tho che nia. Au mami chu. A hmel type a kha a duh a kha. Rau rum deuh. Ania chuan au chan chani. Au chan chani chu pa deuh. Au ma ma chu. Nu nap. Ni mom he me o. Chuanin kan zo le dua cheu chu Tu nge aw kan zawh leng aw chhan chhan i zawt ve leh ta ila enge in hun hman danah khan ti tiang chu i pa te pawh nichin khan i rawn sawi viau tawh nan eng hi nge nangmah tha i tih ve i nu leh pa te enkawl danah chu hei nichin pawh khan in sawi tha ka tih deuh chu tun thlengin ruihhlo lakah te in la fihlim a tih ang chi te khang te kha awm ta eng hi nge sawi chhuah chak te pawh i neih ve kan ring a. Ka sawi tawn tho khanin i nu leh pa chu i engtin nge niang min nu leh pa. pa min fuih dan chu a in ang lo lutuk a nih chu i a nu hi chu tian a ang bawrh bawrh zingkar atang ti nghal char char mahse theihnghilh leh zung zung keimahni pawn a mak lutuk i hei nu thil sawi chu han rawn luih chang te pawh kan nei ve tho a nih chu i Kan fel vek bik chuang lo a, khatiang ah khan min hau nawn leh a sawi ngai hi ni khatah pawh vawi nga a sawi chang te pawh a awm a nih chu. Mahse khatiang ah tak khan ih min hrilh nawn reng pe a nih chu. Umm hei aw in duh duh danin awm ru min ti tawp ngai lo ih ih ka ti dawn nge ka sawi chhuak thiam chiah lo a, kan tih loh pawn a sawi char char a tikhan I keimahni ah khanin zawi zawiin in kan in adjust ve mai i a sawi leh ang hei chu a sawi hmain kan ti leh ang e ang chi ang kha a sawi a sawi takah chuanin khatiang kha a awm ve mai a i chuan a pa chu ka sawi tawh ang deuh khan i amah bikah hi chuanin i hei i kan fak ve lawk ang a ama hriatah chuan ka fak ngai chuang miah lo i zing te hi i ka hriat tir atangin chu i kan sawi tawh ang khan Aizawl a kan chhuk thlak tir atang hian. Vawi khat mah hi ka thawh khalh ka la hre lo, exam i kan nei a, i a tough lutuk a, i tlem a ka tho hma ve nih pawn ka thawh hnu darkar khat lawk ah a rawn tho a, tikhan vawi khat mah hi ka thawh khalh ka la hre lo a nih chu, i ka dam chhung zawng hian i vawi khat mah ka thawh khalh ka a chang chuan ka khawngaih ve thin tho a tian arsa han la a, a chawl lo a, chuan a tlang nghal a, zanah a rawn haw a, i. Kan mu a, a ngai bawkin nitin a ti ni chu Sunday zing tih loh hi chuan Sunday zingah pawh a mu rei ngai chuang lo keini a tho hma leh tho a nih chu i chutah chuan i kan fak phawt ni ta se chuan ka sawi tawh ang deuhin a pa hi chu i min vui ve vak ngai lo a i ka tih ang hi i Min entawn tawp ula a ti thin a, ka tih ang hi i min entawn ula in ti ve mai ang ti chi. Chumi vang chuan chet pawh chet tam reng a ka ti dawn nge i entawn i tlak takin a nung ka ti ve ngam a ni chu. Kut beng teng a ropui em mai. A ni deuh mai. Chuan mami hi kan zawt ve leng a, ani hi mi tawng duh lutuk mai a nia. Hei i u in tih thiam loh. U leh nau ang chiah te pawh in neih ve thin ka ring a, Reuben-a bik hian engtin nge in thla vang te a hau ve thin em tih te kha hriat a chak awm a. Amah hian nia min hau nasa ber. A buai thlak. Class ten ka zir lai pawh kan min chum. A chum hnang che ang. Ka hnang tep. Ka tap. Ka tap a pan choka atangin eng nge a rawn tia. Aman min hnial zut zut a ni. Thiam chan kha a ngai ve se tawh nu leh pa te khan maw. Nau nau zawk na na kha chu i hei min rawn tan der ve tho a nih chu. Keimah keimah hi i I ka thu hi ka lo duh ve deuh thin bawk sia ka lo hnial ve tang tang ve bawk min chum pawp a chu chu keimahna ka hriat ah chuan ka la lak nat ve ber a ni chu chu ni mai a bakah chuan i a thaw vel atang hian mami min ti reng a chu chu ni mai a ni leh maw a thatna lam ti teh ang chu a lo chum ṭuk tawh che a enge i u ah hianin U nih a tlinna i hriat tih ang chi te, upa ber a lo nihna angin enge i hmuh dan positive comment ang chi kha mi han pek sak teh le. Nia hei a naute hmeichhia vek kan nia i enge maw mipa leh enge maw chungchangah pawh hian i hei a nu leh a pa te hriat loh pawh hian min fuih ve nasa em em thin a ngaihzawng leh enge maw chungchangah pawh ni se chuan hei tunlaia thil enge i Hei status tur thlengin chumi chu tunlaiah chuanin eng emaw ho lam mai mai te status kan lo hriat ta khangah khan ih chumi chu ti ve reng reng suh u tih ang kha min hrilh thin bawk a chuan ih amah hi kan kan ih u nih a tlinna ih kha hi kan tih thei loh engkimah hianin ih kan min hruai rawh kan ih ih. Kan hei ka school kalna pawh chhani pawh a school kalna hla a leh keimah pawh ka dawr kalna khatiang ah khanin chhani thlah zo chiah hi min hruai rawh ka tia tikhan min thlah ve nghal a engmah. Sawi lo hian kan duhna hmun apiangah min thlah zar zar. A va tha em. Chuan a ni leh maw status kan neih dan tur thleng tih vel te kha i rawn sawi ta. In family ah hianin hei number phone te pawhin nei vekin ka ring a. Tunge status nei tam thei ber in family ah hian? Amah tho. Ani leh aw Reuben a kha min han a rawn kap nalh thei khawp mai a. Hemi i nau ten i pui an sawi ang chi ten engtin nge i tih thin tuna i fuihna te kha a dik reng em tih ang chi te i nau te i hmuh dan te pawh ni se aw upa ber i nih nangin. Nia hei a hmasa berah chuan ka nau te hi an fel a chutia hei U ber ta na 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 chu duh khawp loh te hi a lo awm ve thin a, khatiangah chuan inhauh chang te chu a awm a, chutih rual chuan hei unau anga han inhauh vak vak emaw han intih chiam te kan nei em em hi ka hre ngai lo hrim hrim a, tunah phei chuan a bik takin han inhauh vak pawh hi kan nei ngai em em pawh hi ka hre lo a, ih kan inngeih phian a, kan inngeih chuan ngai chuan chuanin status chungchang vel kha chu hei I keimah pawh hi an seng khan status chu ka nei ve peih khawp mai ho deuh deuh ang chi i ang kha chu ka nei ve thin tho a ni. Mahse chutih rual chuan tun ang laiah pawh a hun leh a hmun hi a awm ve deuh thin hi ka tia. I thil reng reng ah entir nan hetah mi inchhiat an tawh a, nunna hial te an chan a, khatiang laia hetah fiamthu i timi te kan lo ni ve na angah he ti laia inlum atanga i Fiamthu nana lo hman ti ti ang zawnga hei ti mai la, an rilru tak tak chu a ni chuan chu ka ring lo a, mahni lo intih lar tum i ve he ti lama lo intih lar tumna ang kha i a awm ve thin deuh hian ka hre thin a, keimah bikah hian mi chhiat tawh laia heta i lo uan vak ang chi te ang kha hei a tul hi ka ti vak thin lo a, hei covid 19 te pawh a hun lai chuan i Tikhan i thihna chhungkua i chhungkua te tam tak an inchan ta. Tun hnuah te chuan entir nan i hlimawm tak tak sawi tur te chu a awm leh tho ta. Tunah te hianin hei tunah mi huat em em pawh a ni tawhin ka ring chiah lo a ti mai ila. Khati ang te kha thil awm thin a hun leh hmun kha awm ve thin deuh vang hian i ka hrilh ve thin a tih chu tling lo tak chungin keimah pawh hianin ka status thin tho a ka sawi tawh ang deuh khan. Mahse keimah pawh hi ka inveng ru ve tawh khawp mai hei mahni kha ka insawi ba ve ka ti mai a i mahni thiamna em em pawh ni chuang lo ah khan. A ni maw i nichina i pa rawn sawi kha ka rilru a dek zar mai a hei chhungkua chuanin enge chhungkaw black sheep an tih ang deuh chi te pawh an awm ve thin ta a ni. Nangmahni ah chuanin a tlangpuiin chu nangte pawh tlangval in ni tawh ta i ruihhlo a infihlim lai te te kha Hei ruihhloa family a buai hi an tam a ni. Tah khanin i nu leh pa ten an enkawl danah cheu hian eng ang engtin nge an tih bik tih hi enge a thai tih lai ang chi te pawh ni se. Ruihhlo ti miah lo a ti teh ang in awm thei lai a ti kha in unau hrim hrim te pawh ni ta se. Tah khan enge a chhan ni hriat. Nia hei chutia ruihhlo ti lo tur tih te hi chu min hrilh thin tho a. Amah Amah hei kan nu leh pa te hi chutiang lama buai ang te an ni lo a, mahni hi entawn tur hi an tha a, ih anmahni hi kan entawn a tian ruihhlo te pawh hei tian ti lovin tun thlengin kan la awm ve thei a, ih a berah chuan nu leh pa te vang leh Pathian vang a nia, Pathian hei nu leh pa te vang a nih rual rual hian Pathian ah Vang hi ka ti lo thei lo ve thin a, nu leh pa te kan va fak lo lam ni loin a chhan chu nu leh pa te chuan hetah kan va picnic na ah te min rawn hmu tawh kher lo a, thian ho a kan va awm na ah te min rawn hmu pha vek tawh chuang lo a, khatiang ah te pawh hei ih khatiang hmun a awm chang te pawh a awm thin mahse ih A sawi ta tawp ila chang phei chuan min lo tih kep mai chang te pawh awm ve thin a ni. Khatiangah te pawh amaherawh chu ka lawmna deuh chu ka la hriat reng chu engtik ni ange kan picnic a chuan chuan ih min lo tih kep ve palh a anni pawn an hre miah lo a bakah keimah hi thian kawm duh chi ka ni vang hian ka awm ve zel thin tho a ka kalsawn ka kalsawn ngai chuang lo a hmun dangah kawm nuam ka tia ka thiante hi chuan khatiangah te pawh a ka ti lova ka tia e ka tih palh lutuk an tia khat atang phei ka chuan hei engtiang pawn harsatna hi tawk ila ruihhlo avang hian ka hlim phah dawn chuang lo a ka zahawm lo phah zawk dawn tih ka hriat chian leh zualna pakhat chu khat atang khan khami hmun atang khan a ni ve leh daih thung a ni chu keimah a bikah chuan maw a nih chu ropui hle mai chuan. A tha lam ringawt kha kan sawi a ti teh ang. I in family a in in enkawl danah pawh ni se i pa te tiang deuh hian han awm ve se tih ang chi te kha i nei ve hrim hrim em ti daih teh ang. A tha lo lam hei an in hau te hi a in hau ve thin em han puan ve lawk teh hang te kha aw. In hau ve Sawi ve laiin ka hria. In hau ve thin teh meuh mai a. Tunge toilet hmang rei thei ber? Keimah tho. Pathianin min siam danah hmeichhia te hi kan chawm tur ka ti tawp a, kei chuan. An va tha em. Tunge chaw ei khama thleng sil hlau ber ti daih teng. Aw chan chan. Room ah lut daih leh. Innei zungbun hi kan nei lo nih chu maw? Mi ta kan hawh a. Chuan. Nikumah birthday present ah sei min pe maw? A va tha em. A hlu lutuk a. Ka lawm lutuk.